Competition, Last Love, Ziaktu, JE. Ka thawmhnaw mamawh zualpui chu ka pek fel a, a tawp nan hah tak leh buai taka rilru leh hun tam tak sianga kan lo din. Rei tak pawh ka luah lum ve hman loh kan inchhung chu ka thlir kual a. Tun atang chuan ka in tiin ka sawi ri ve ngam tawh ngai lo thung ang. Ka fate ka thlah liam fel hnu chuan ka maimit chhing vang vang a. Hawi kir turin ka tlai tawh a, hmangaihna hming chauh hmachhuanin ka hma lam thim tak chu eng a chantir tumin ka pen chhuak ta a. Ka hming chu Lalthansiami a ni a, Siamte tiin min ko thin. Unau pathum zinga upa ber leh hmeichhe awmchhun ka ni a. Kan tlum ber a pian hnu lawkin ka pa chuan lo vanna ah che sualin min boral san tawh a. Ka nu hovin kan hmeithai zui a. Ka nu nau no pawm a nih avangin naupangte ka nih lai atang tawhin inchhung chet sekrek engkim ka khawihin ka tangkai ve viau tawh thin. Thiante ruala sikul pawh kal hlei thei lovin harsatna avangin pawlriat ka nih chuan ka chawlhsan a. Ka nu puia a rem rem thawk a, a inhlawh zui kual ve in kan nung ve tawk tawk a ni ber mai. Chutiang a rethei bak ber te chu ni mah ila ka nu thlazar hnuaiah chuan kan hlim ve em em tho thin. Chhungte min buaipui thei leh belh tur hnai vai kan nei lo va, ka pa te lam phei chu ka nu pawhin sawi tur a hre mumal lo. Ka nu naute erawh Aizawl a khawsa nawm thung. Chutia harsa taka kan khawsak ve nawk nawk lai chuan Ka nu chu a hah lutuk vang pawh a ni mahna, a khuh nasa in a dam tha hlei thei lo leh zel a, kan nun kha a mang an thlak tak zet thin. In entir ve bawk mah se damdawi leina tur ta ngial pawh kan neih lo a tam zawk a, nikhat pawh hna thaw loh chuan kan hne a ni mai si. Chhunah mi lo ah hlo thlo in a inhlawh a, zanah mei a zial a keiin ka lo tawnpui bawk a, hetiang hi ni mah se a dinhmunah phun nawi lova lungawi zel a tum tlat thin. Kan khua chu khawlian ni lo mah se Police outpost hmun a ni ve a, lut leh chhuak an awm ve reng thin. An awmna leh kan in a inhlat loh avangin kan in a lo chuangkai tawk an awm ve a. Meite kan zial thin avangin an lo lam ve thin a, chawhmeh ei chak an neih chang te hian an lei a min siam tir thin. Heng hun lai hian kei chu tleirawl kum 17 vel ka ni ve tawh a. Ka lian lem lo nain ka ngo thung. Hmeltha vul chuk ni lo mah ila hmelchhia erawh ka ti hran lo. Tleirawl tawng duh leh nel awm tak, nui peih leh fiamthu duh tak ka ni ve tawp a. Ngaihzawng lam phei chu ka ngaihtuah ngai lo tawp. Taksa ah nula uai tawh mah ila ka rilru hi a nula har khawp mai. Kan in a lo chuangkai thin zingah chuan val upa lam kum 30 chuang tawh hi awm a. Kan khua lo awmna pawh la rei lo. Zu te in ve zauh zauh mah se a mizia a puitling tawhin a rintlak a. Amah chu pasang leh ria deuh, hang lam, mitmeng thip lam lek lek hi a ni a. Ka nu hnenah hian fiamthu ti takin, I fanu hi ka hual ania, min lo neih tir mai teh, a ti leh zuk zuk thin a. Lei sei fe in ka chhuah khum thin, ka duh hran lo a, ka haw lem lo bawk. A tawi zawngin sawi mai ila, retheihna avang leh ka nu remtihna in u Zoa nen chuan kan innei ve ta rawi a. Kan chhungkaw dinhmun hre sa a min nei a ni bawk a, ka tan pawh a hahdam thlakna a tam mai. Fate neia hmun hran hrana kan awm kual hnu phei chuan rilru pawh a nghet ve telh telh a. Kum inthlau deuh mah se harsatna lian tham kan nei hran lo. Kan intha en a, insawisel leh inhauh kan nei tam lo. Nupa inngai leh inthlahlel inhmangaih tak erawh kan ni hauh lo. Kan fate ber kan pawm laiin khawpui lamah min sawn lut a, quarter a awmin chhangchhe takin kan khawsa ve nawk nawk a. Thenawma tleirawl leh naupangte chu tirhkaah ka duh thin avangin ka duatin eitur te ka siam fo a. An zinga ka tirh zin pawl leh min ngainatu, a chhungten an hauh pawha kan in lo tlan tau ngam fo chu David-a a ni a. A pa leh kan pa te hi hna in ang thawk an nih mai piah lamah an inkawm ngeih hle bawk. Thisen inzawm si lovin kan inchhung khat nei a, kan inpawh tlang khawp mai. David-a chu high school kal lai, meizia zuk ruk leh zu inzauh chang nei, school tlan bo pawisa lo rual a ni a. An unau hi pahnih niin a upa zawk a ni a, A chhungte hriat loha ka hauh leh ka zilh hi a tam thin. Amah hi a hmelchhe lo a, a titi siam siam a, hmeichhe ngainat chi niin a lak bawk nen. A tal ral mai mai ang tih hlaua zilh a duhsaktu ber ka ni thin. Ka fate pawhin an ngainain u ber ang hrima kan neih leh an thlavang hauhtu ni fo. Chutianga buai taka chhangchhiat hun kan hman chhoh lai chuan kan pa lah sipai tih takah an han sawn kual leh lawp lawp a. Pasal nei reng chunga hmeithai ang maia ka khawsak chang lah a tam. Chutiang hunah mawlh chuan David-a chu a tangkai thin. Min riahpui a, gas lak, inchhung sekrek khawih mipa hna deuh thlengin kut ke ber a ni thin a. Lehkha a zir that loh deuh leh a teihawi chang pawhin a chhungte thleng pawhin i nau hi lo hau tih min ti thin. Khatih lai hunah te khan thianghlim takin kan inngaina a, kan induhsak tawn bawk. Hmangaihna hmahruai a lo ni thei mai em tih hi tun hnu hian ka inzawt let thin. Kum nga chuang khawpuia kan awm hnuin kan pa chu kan khaw lamah an sawn leh a, kei ka lo phur viau thung. Ka nu a upain a chak lo zual tawh a, hmun leh hmuna ka enkawl thei tur chuan min ti hlim veng veng mai. Tunah chuan school te pawh a thain naupang luhna atana iai awm lo tak a lo tam tawh a, rilru bet zawkin kan khawsa thei tawh ang. Tichuan kan khuaah ngei chuan kan let leh a, kan fate ber pawh school a kal ve thei ta. Chhangchhiat kan pel a. Phak tawkah Kohhran leh khawtlangah kan tel thei ve tan a, nuam pawh ka tiin ka nun pawh a harh phah nasa hle mai. Ka nu erawh a hriselna a tha lo tial tial a, damdawiin kan lutin kan chhuak sek a, ka naute lehkha zir lai mai an la nih vangin kei lo baipuitu an awm lova, ka rim thin hle. Chutianga thla thum dawn lai kan enkawl hnu chuan ka nu chuan min kalsan ta. Ka rilru rum vawng vawng a, ka tana inpekna leh min hahpui zia ka ngaihtuah a, ka va ngai dawn tehlul em? Chumi zan chuan David-a nu in min rawn bia a, inthenawm hlui satliah anga kan in en ngai lo avangin kan chhiat that engkimah kan la inhrilh fo thin. I naupawn hna hmu ve a, training turin Aizawlah a phei thut a, chuti ni lo se inbuai chhungte chuan lo tawiawm che u sila a that nen, lehkha zir zel ka peih tawh lo a ti miau si a, a rawn ti charh charh a. A tana that zawk ka rin thuin ka chhang nghe nghe. David-a pawhin min lo be fovin a chanchin ril zawk ka hriat phak tawh loh thlengin min lo hrilh a. Ngaihzawng a nei zut a, tumah a kawp rei lem hlei lo a. Kumah a ni aiin upa zawk mah ila, kan rilru leh kan titi duh zawng a inmilhin kei ngei pawhin ka hlimna leh lungawi lohna Ka hrilh chak ber a ni thin. Ka nu awm loh hnuah phei chuan nun inthlah dah chi leh thian ngaina mi a lo ni bawk nen chhungte hmuh phak lovin a zalenin pawisa a nei bawk si. Zu leh ruihhlo a khawih chho leh tan ta. Ka lakah a zep ve tang tang nain a hai reng theih lova, ka hau a, ka zilh a, ral khatah engtia tih theih ni hek lo. Ka rilru a tina ngawih ngawih thin. Ani hi zawng fa u ber anga ka lo neih kha a ni miau si a. A tira min zah leh min hlau der thiam tak, a ruih changa min peh hel thin khan hun a lo kal zel a, rui tawng sehchilh chungin min ngaihzia te a rawn sawiin min chhaih fiam ngam ta mai a. Kan inbiakna leh kan inzilh thawm hre fo tu ka pasal ka hmai zah vanga ka chhan mumal ngam loh ṭum a awm ta zauh zauh mai. Tuktin min uisin a hun hman dan tlangpui min hrilh a, zan lamah naupang ho be pahin min mang tha zui leh thin. Inbiak tama chanchin engkim min hrilh tawn reng chuan inngainatna atangin kan inchhaih chho titih ta mai a. Kan boruak chu a dik lo zawngin a kal thei tih ka hriat chhuah meuh chuan kei pawhin ka lo vei hman fe tawh tih ka hre hnuhnawh a. Be hmasa ngai lem lo mah ila a reh deuh chuan engvang nge ni ang ka ti rilru hman ta fo mai. Kei chu upa zawk ka ni a, pawm lai nei ka ni bawk. Boruak a kal dik leh theih nana hma la tu tur ka ni tiin biak loh hram ka tum a. A message ka chhang lo va, a rawn phone pawhin ka la ngai ta lo. A ni ruihhlo ah a tuan nasa thung a, ka buaina tur a ni lo ti mah ila ka rilru hi ka thunun thei tawh si lo. A mak a ni. Eng hun lai khan nge, engvang nge ka duh loh leh tum loh lamah ka rilru hi a lo pen kawi tak. Ka inzahpui em em a, ka rilru ka thlak leh thei tawh si lo. Chhan lentir ngam rual loh tur vei bak a nun tihah thei thil hi a awm chuang lo a ni. A chanchin ka ngaihven lui lo ta bawk a, ka hre phak ta lo. Mahse, tu hriatpui loin ka pasal nen chuan ka khaikhin ru fo ta mai. An bula thil sawi innawm hleih zia te, kan nuih dawn leh thil te ber te, ka inhmeh zawng a hriat zia te, Ka awki atang ngawt pawha ka hlim leh hlim loh ka sawi ngai miah lo a hre chat chat thei te khan min chikin min zir a, a rilru talin min hnaih reng tih phat rual a ni lo. Mahse, beiseina ka nei thiang ve tawh lo. Kan nupa nun thlengin a nghawng a, kan pa chuan engmah hre lo mahse ka rilru danglam dan chu a hai bik lo. Tun hmaa inhau ngai lem lo kha ho te te ah kan invin hlur zel ta mai a. Hun te chu a liam ve zel a, keini pawh insak tumin hma kan la ve tan. Kan pa lah hmun dangah an sawn leh tak avangin engkim ka kovah a tla vek a, sum nei chen tun kan nih loh avangin rilru leh taksa rim hle. Mahni in tur a ni bawk a, ka phurin thahnem ka ngai bawk a, rei lo teiah kan luah lut ve ta mai a. David-a pawh a training te a zo tawh a, inthar lawm pahin a lo zin a, boruak engmah awm lo angin kan awm bawk. Kan haider mek boruak chuan a hma angin min awm tir thei tawh lo. Kan inveng a, kan ṭi a, kan inkar chu a hahthlak ngawih ngawih a ni ber. Chutih rualin a taka a hmel ka hmuh leh meuh chuan ralkhata ka invenna te chu engmah loah an chang zo ta. Zan khat chu kan pa a leng chhuak a, David-a chu hmel phelh phungin a lo haw a, a taksa cher chhe tak leh a hmel thu thim that ka hmuh chuan ka insum thei ta lo. David, i awm dan hi sim tum hram teh, heti chuan rei lo te ah i thi mai ang, kan ti dek dek a. Nangmah vang a nih hi, ka duh che a, ka duh ngam lo che, englai khan nge hetiang rilru hi ka put ka hre bik lo, rilru fima tawrh ka ning a, ka kal zel a nih hi, ka thih phah a nih pawhin pawi tihna ka nei lo, tiin min chhang a. Keiin pawi ka tia lawm, sim tum hram la, ka theih tawkin ka tanpui ang che, ka ti ta thlawt, hmuh hrehawm ka ti miau a ni. Beiseina tlem ka siam sak chu remchangah lahin chak nan a hmang zui a, kan infuih a, kan inhau a, a lo tih nasat tawh avangin vawi leh khat a sim hmak thei a ni tawh lo. Theih patawp chhuah ngai a nih tawh avangin chawlh a la a, a nu leh pa te hrilhin ka puihna dampui tumin min bel a, kan inbuaipui chho ta nawk nawk bawk. Hma chu a sawn ve bek bek a, sim tumna tak tak a nei tih hriain ka lawm a, kan bula awm reng thei a ni bik si lo. Ral khatah pawh kan invil zui lo thei bawk si lo. Chutih rualin inchhunga ka pasal fanaute laka ka tih tur leh mawhphurhna chu tha takin ka ti zel tho. Ka duh ber leh ka tum chu ruihhlo bawi atanga a tal chhuah nana tanpui mai chu a ni. Ka rilru chu engpawh ni se ka lantir tawh ngai lo. Mahse ka tum hre lo te lakah chuan sawisel leh hmingchhiat kan lo phur fe tawh hi a lo nia. Rilru thianghlim tak pua tanpui ka tumna te, ka zilhna leh ka thununna te chu kan rilru ang pu lo tan chuan sawiawm reng a lo ni si. Ngawlvei te hi kan tawngtai pui nasa thin. A tak taka hmangaihtu ai chuan diriam a entleutu hi a tam zawk kan ni leh si thin. An mamawh ber chu anmahni hrethiam a, hmangaiha ringngamtu hi a ni si a. Duhthlanna hau tak ber chu ka siam a ngai a, beiseina ka siamsak tawh hnuah A nun ngai a let leh a, thihpui turin ka thlah ngawt thei tawh hek lo. A lehlamah ka pasal fanau te an awm a, keimah vanga ka fate zak kimki tur te ka ngaihtuah thleng pha ve bawk. Ka thinlung chu ka zawt a, ka hmangaih chu ka hre chiang. Dam chhung daih tur hmingchhiatna ka phur dawn tih pawh ka thlan zawk ni mah se ka nun ka hlanna tur hi a ri sa sang lutuk. Tuma rinhlawh ngai lo tur ruihhlo ti thin a ni si. Enteh u Siamte, mi min ngaihdan i hre vek a, ka rilru i hre chiang bawk. Ka tan i hlu em em a, i tel lo chuan ka hma hunah hian ka chak tawk ka inring ngam lo a, nang nen chuan ka nun hlui a kir leh ka tum lo bawk. Kan hming che ta sa sa kal tlang law law ang, i thu thu ni se ka tih luih thei ni lo, a ti sap a. Ka rilru chu a buai nuai a, ka â thei mai dawnin ka hria. Heng hun chhung zawng hian ka tawngtai thin vawi tam tak. Pathian chu hmangaihna a nih avangin min ngaihthlak duh ka ring tlat thin. Ka pasal aia hmangaih zawk ka nei atang khan ka pasal bulah awm mah ila, inthiam lohna leh bumtu anga inngaihna ka nei ru reng tawh a. Rilru tel loa taksa inhlan fo kha ka thei lo. A lan dana dik inzawmna chat tawh vawn reng ai chuan chhungril damna chu hmangaihna hmingin ka thlang ta zawk a. Mi sawisel leh kawh rawn ni turin hmangaihna khawvelah ka cheng ta zawk a nih hi. Kan mualphona leh hmingchhiatna chu bo dawn lo mah se, kan inhmangaihna thawnthu chu dam chhung daih a ni tawh thung ang. Kawngka a ri rawk a, ka ril aṭam thingpui tui tawk ka inchak a rawn ti lut nghal ham ham a. A hmelṭha vir vawr tak chu ka en a, lungawi leh hahdam hmel taka nui sang chungin, Ngati vung vung e, nunhluia i ngai a ni maw? min ti pek a, a ngeiawm ṭhin a nia hepa tak hi chu. I nu in min lo phone a, kar leh a lo zin an tum a, ka tih chuan, I nu ve tho aw, ring deuhin ko pawp la i ko zui a ni mai, min tih chuan zawi tein, Ka tum zing tawh lutuk ka thei rih ngang lo, ka ti sip a. Nupa rek chauh a awm kan ni bawk a, office a kal liam hnu phei chuan ka kawhar zual chang a tam thin. Ka fate ka ngai a, ka biain ka ngaihven tha ngam si lo. Heti hi ni mah ila, nu hmangaihna atang chuan theihnghilh thei an ni lo. Hei ber hian ka rilru ti hreawm thin. Fa dang ka nei thei tawh dawn lova, ka fate ka hmangaih zia lantirna hun remchang erawh a lo la thlen tho ka ring. Kan theih angin kohhran kan bel a, tawngtai kan thlah thlam ngai lo. Mite ngaihah chuan mi tenawm leh zak thei lo pawh kan ni mahna. Kan awm anga kan belh tlat chuan min siam thar a, kan ban phak Pathian a lo ni reng mai. Hnung lamah min sawiin min nuih zui mah se a pawi lo. Haw ngam tur kan ni lo ve, kan nunin a zir phawt chuan a tawk. Thawnthu hlui chu khupin thawnthu thar ngaihnawm zawkah ka chantir thei alawm. Thalai inkhawm zan a ni a, David-a'n min phut ve tlat avangin tlar hnung lamah chuan ka thu ve kak a. Zai a tawp a, thusawi turin David-a a lo ding chhuak a, a hmel that zia chu aw! Hlim hmel leh lungawi hmel famkim hmuhnawm tak chu a va ni em! Tun hma nun, ruihhlo bawia a tan laia a nun beidawn zia te, that tum, mahse thei si lo a nihna te, thih mai chaka a rilru hahna leh thih a hlauh lawi si zia te chu sawiin, tunah chuan nun thar neitu a nih tawh avang chauha ding ngam a nihna te chu bah nuaiin sawi mahse ka tan chuan a ngaihnawm ngei mai. A thusawi tawp kharna atan hmangaihna makzia leh thil a tih theih zia chu nui hmel pu chungin a sawi a. Inkhawm ban hnu chuan tumah pawh nghak khaw tlai lovin in lam ka pan nal nal a. Khumah chuan ka bawk thlawp a, mittui tla zawih zawihin Pathian hnenah lawmthu ka sawi. Kei misual, engmah ni lo hi min hmangaihin min ring tawk a. Miin an rin ngam ngai reng reng loh, ruihhlo ti, mi nun beidawng ka kiangah rawn dahin nun thar nei dun turin hun tha min pe a ni, tiin. Tichuan, ka hmangaih hmasa ber leh a hnuhnung ber ni mek lo lut chu nui var var chungin ka lo en a. A tawp ta.